nimin Mars nikhat kumsang nile somnili panga khanin Aibawk Football Zone Championship Final ZAWLPAL FC le MELRIAT GSA te anin tuma hei final boruak atangin game munom tak an thlir mek line buaina aron chhuaka hei tuna hianin hliam te naw te po ti sang sang tok te pon om mek ani oma ti chuanin football hrim hrim hi chuanin hetiang hi chu aken tel hi ani ve hrim hrim thina hetianga hian enge a thlir te mi pui fence lampang te po kan film khor hi angai em thi ani lovin support dan tok ate po thiam angai thina hei tuna hian FB lama Mizoram Journal Group hianin ti hian thu aron chua Mars nikhat sang nile somnil panga buaina Aibawk Zone Football Championship Final buaina nasatak achuaka hliam domdoi ina hruai anom nuala admit po anom niin an soi ZAWLPAL FC in MELRIAT GSA laka 3-1 ma an hruai lai minute somriat pangana vela MELRIAT fence awin buaina an siama ground security duty tenen anin ti buai niin an soi player tele phul puilam anin rol lem lo niin an lo soi bok ti hian thuan ron chua hei alanda na hi chuanin headline thu ron chua dana chuan MELRIAT fence ho hi buaina siam tu an ni mel riawa ainga po chu ni se tuna a video in clear sin phodang oi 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 oh abeh takina chaklo lam han di hianin hetiang buaina han siam ti vel hi a ul em thina hei tuna te po hianin MELRIAT ho hianin hei ZAWLPAL FC laka hian 3-1 an chaklo lai nia an fence te hianin buaina an lo siam ani oma an soi mang hianin hetiang deuh che po hianin nikum masalama khan ha kan hriat thewangin then zawl le mual pui in khela te po khan then zawl in 5-1 mual pui laka man hruai lai vel khanin mual pui lampa khan buaina an lo siam to a o tuna kan thlir chunjom le mai khami buaina toy te then zawl le mual pui buaina toy te kha thlir let lok teang thôi chị liệu helai takhi han en hianin kan hre chhuak zok peka onang ni point ni ve tho viewers te point ni ve tho ka ringa ei troll na te enge mo reels a de po video tam em khamo ti chuanin hei hemi tumpo hian then zawl lampang hi an fak khlom khop mai khania comment na zong zong a po khan ti chuanin hetiang in ti buaina neu hi chu football a hian thleng du em maya a bigin fence te atang hianin a thleng du le zual mun le o ti mai tur hi ni thina kan aw dan te film khur zel angai chu kan hriat thar zel hi apoimo thin in clear chunjam le nga lang anin pet hal pop mai kha thren phei chu anin lap chor mai an buaina hi abul ber chun sin an soyang khanin MELRIAT lampangin buaina an siam ani mel riawa hei an boro po sang khop mai enge mo natna na sa deuh lek tor pha te po anum lawang te po sei thei chi lawa in hliam na sa deuh lek chuwang chuanin film khor hi angai thin le ani hetianga hian mo
oh football ah chuanin hetiang buaina ron chhuak thin te pawh hi a awm na chen hi a awm thina boruak hi sang to em thina hei final boruak ah phei chuanin a bikin chak lo lam han ni phei chuan enge mo hlekah khan a fans te thleng pon a players te thleng pon buaina chi hrang hrang hi awm thina hei MPL khel ti vela te pawh khel chhun zom thei lawa match han off ngai ta te pawh enge mo zat a awm nuk to thina game chi hrang hrang ah pawh a awm nuk to thina hetinga pawh hianin boruak hi a sang hle to thina hei kan lo thin rim ani pawhin a awm chin to khi hriat hrang hrang zel hi a pawimawh ti kha kan han soi tel duh lawk ani e